ole ngai thatu te invain chebai le vekule mala hian le noya hian lalram ro pui tak mai soilen lalram anti chu a oma chu lalrama an lal le lalnu chu midik le ngil nei tak mai ani wang chuan an ro rel na noya chuan mi puite chu an thla amuangin an hlim hle ni laltenu pa chuan fa pakhat chau an neya aming chu Glenda ini in mei thano pangmel thale dom tak mai ani a an chung kwa chuan an hlim tlangin anin hmangai ton hle bokani anu le patin duat le hmangai taka anin gol na hnuaya chuan Glenda chu alo thang lian ve zela an chung kwa chuan anin hmangai tlangin an hlim tlang ve ema amai ro chu chutia hlim taka an chen haula chuan an chunga chuan van duaina alo thleng ta a Glenda no chu nasa takin adam lawa doctor thiam tak tak tin engkol ma se tu ma chuan an engkol dam the si lawani anat na chuan zual lam apan je lawang chuan lalnu chuan re tak adam do don lawani ti ain she thiama chuwang chuan afanu adwan le amanga em Glenda chu kovin anena chuan thupui mo tak mai asoita a ka fanu du tak ikianga hian omriang la chak em mai la hun re tak kadam pui do don lo cheti kashiani chuwang chuan he chi hi englai bu in lo oriang la kema ai o in he chi hian aveng him che in itan van ne na thlem tu alo ni chin do na ni ka kalsan huna chepu lungai le khuhar takalo turin ka du lo che a ipa hi lo hmanga em la hlim takin lo omang che o ti in acha ta a chumi hnu ni re lo te a chuan Glenda no chuan anana chu tuar chuak zo lovin aboral ta ni lalnu aboral nu a chuan lal chuan nupui dang anei vele ta a atira chuan Glenda inu thar chu Glenda chunga chuan a fel mel ve viawa amai ro chu re lo te a chuan ami zia le ani na dik tak chu ron lang chuakin Glenda chu angai thei lo ru in no bodan tur chu alo ngai thwa char mai ni lal chuan an lalram soilen lalram le machine de khovel in kalpona tur kailon ro pui em mai hi asiam tira ma se machine de khovela chuan du hun huna kal thei ani lawa kumjang khatana voi khat chau an hong thin ani Glenda in kumsom baria da lo len chuan machine de khovela an kal thei hun chu alo ni ve chi aboka Glenda chuan apa na chuan apian cham longpui na tan machine de khovela akal chu rem ti sak turin angin tani lalbo chuan lo soi buai bik lavin Glenda na chuan arem ti thu chu alo soi ve ta hlawa amai ro chu tlai dan nga a kong khar chu ain kal le do na wangin dan nga ri ma nge ya lo le man turin acha moi mola dan nga ri ma a alo lut man law ne chuan machine de khovela chuan atan reng to tur thu te ashil pokani apa in alo rem ti sak hlawa wang chuan Glenda chu ahlimin aphur ema rang takin machine de khovel panna kailona chuan akal chho chanta a amero chu anu ron zwal ta mai chuan chu hu chu rem chang alo man chu alo tum ve rana Glenda i machine de khovel lampana akal chuan nu re lo te a chuan Glenda pintana chuan alo lu ju ve ngal wata Glenda in angai na em mai apheng phe hlep te reu te mai chu chwa in tukvera tang chuan machine de khovel lama kal turin a thlo chwa thir ta ni chuti lai chuan Glenda chuan kailon chu zo chuakin thingkong khar chu alo pal thlang ve che a han hoi kwal vela thil engkim mai chu ala mo ngai lo ala ton ngai lo thil vek ani wang chuan nuamati in a hlim em ani phul hring moi le nuam em mai pangpar moi tak tak te thingkung moi tak tak mai te le ramsa chitin riang te an lo tlat na mun chu a thleng ta a chulai mun chu moi ti in nuam ti em a
alo kalkwal vela chuan a pheng phe hlep lo thlok chu a hmu fu ta a thlok bo mayang ti a hlau em awang chuan pheng phe hlep chu man tumin a zui ta ngalani amai ro chu ama grindai ang bok chuan chu pheng phe hlep po chuan nuwa malo ti ve em awang chuan grenda in man tuma a han po chuan alo tlan chejel maya grendai chuan aman thei ta reng lawa ma se pheng phe hlep chu a thlok bawang ti a hlau em awang chuan man nge chu a tum tlata pheng phe hlep a na lama chuan dar zat lampo chu alo ngai tua chang to lawa tlai dar nga chu alo reng to maya asia chua ve le chuan rang takin man mu em thingkung khar na lam chu apan le ngal wata ma se alo tlai lu tuk man to hi alo ni kongka chu alo in khar man to ni chutiang ang chuan grendai chu anla rama chuan le thei to lovin machine te khovela chuan atang ta apa in kumsang khat alo ni le huna chau kong khar chu alo in hong le chau don ti alo shil to bom nen alungai lu tuk chu a chap ta ringot mayani pan tur lam ber bo shelo le tumbik em bo nei lem lo chuan grendai chu malam pan chuan akal ve ta ringota akala ram hnuai hmun pakhat hi a thleng ta a chau tu em awang chuan thingkung lian tak mai hnuaia chuan chol hadam ri turin a thuta ni chutia lungai le chau taka alo thutla chuan chulai ram hnuaia thing tua la tura local ve mek nupa te chuan ama chu an ron hmu fu ta grendai chuan har sanna atu kan hi ringin an lo khonga em nu jok chuan grendai chu an ruala local ve tur le anina chuan adu chen lo cheng ve turin asum ta ni ama chuan du thlan tur dang engma ane chuan lawa wangin grendai chuan an som na chu alo pom ve maya lungai takle phurna po nei lem lovin chumi te nu pa chu azui ve ta ram hnuaia hun engi mo chen an kal le hnu in chumi te nu pa in chu an thleng ta grendai chuan a thil mo chu mak ati kher mai chumi te nu pa chu mi re thei tak mai hi an lo ni an in po chu ate in a hluin a cheto hle bokani a chen na an lal rama lal in ro puile nuam tak mai ne na han te khin phe chuan chu in anga soi ve tlak po anilawa amai ro chu re thei hle ma se chumi te nu pa chu mingil nei le mi thatak an ni ti han en mai bo chuan asia thei ngala grendai chu an khongai em an ei tur nei ang tile in tur te chu an lo chop ngal sok mai ni grendai in thil ai mol lai chuan chumi te nu pa chuan grendai chu achunga chuan enge thleng ti chu an zota grendai chuan lungai le lung cheru tak chung chuan a chan chin le achunga thil thleng jong te chu chumi te nu pa nen la chuan a soi ve ta ni grendai thu soi an han sha chuan nu pa te chuan mak an ti dun em a chan chu le hnuaia lalram a omani ti chu an lo la she reng lawa an mani chuan fa an ne lawa wangin grendai chu an fanu tan an lo ot ngal em boka chu wangin grendai te na chuan an te na chuan cheng ve zel tur le an fanu ni turin an som ta ni chumi te nu pangil nei zia le an rilu that zia te a han sha chuan grendai chuan makati in an fanu ni po chu ane po chuan alo poi ti bik lawa an kianga chuan chen chun zom zel le an fanu ni po chu arem ti thu an te na chuan a soi chuak ve ta ni ti chuan chumi ni tang chuan grendai chu thingki tu nu pa ti fanu chu lo ni in an kianga chuan alo khosa ve tan ta anu le pathar te chu ni tin ram hnuaia thingte ki tur le tan turin an kal thina anu le pa te an kal chwa hlan chuan grendai chu ama chawa ina chuan lo omin en chunga ti tur tul ang te chu alo thok ve mop thina ni amai ro chu anu le pa te chu achunga chuan filin chu ina chuan han hlim ve viau thin ma che
Glenda chuan apa le an lal in chu angai thin em a apa chuan alo ngai to tur zia le ama awanga alung ngai tur zia te a han ngai to chang phe chuan she oma ati thin hle ni Glenda in arina ngai chuan apa chu Glenda I angai to em awang le alo le to lo awang chuan alungai lu tu chu engma ati thei to lawa khuma chuan amu ring ringota alarm ngai to le alarm injel bona thilve te boy pui to po chuan chakna reng anei to lawani chu Glenda nu shon chual tak mai chuan rem changa lo lavele ngal chatin mi te na chuan apasal chu na sataka adam lo thule engma ti the ani to lo thu te asoita a apasal chuan ro rel na le thildang engkim chu akuta ahlan to thu te asoi bokani amala chu miswale mi te khungai na nei lo tak mai alo ni bok nen chutia akuta ro rel na alo omta ka chuan soilen la ram mi puite chu atirit heita ema an ne na chuan chia tam tak te phutin dan thalo tak mai asiam thar ta bokani an lal nu thil ti thalo tak mai te chu Glenda inu chia hlo nu la chuan lo mu ve kin angai dan ani lo ema eng tin emo Glenda nen a thlen thei hlau in be se in soilen lal rama thingkung danglam le thachung chuang tak mai rang ka chak ang mai atle sep mai chu mishing te khovel thlenga a than chua theina turin ni tin uluk takin tui a pechin ani chu chia hlonula ina atum le abe se ange chuan thladam dak nuwa chuan chu thingkung chu mishing te khovela thleng chuan alo thang lianin alo to chuak ta a thingkung danglam le moi tak mai ani wang chuan mishing te khovela mi te chuan anlo modu in anlo ngai ven ema thingkung chu en chiang turin chu thingkung ke anga chuan an lokal ta luai hlomani chu thingkung chanchin chu Glenda inu le pa bo chuan lo she ve in Glenda chu an shil chhum ve le ta a Glenda chu me chefing le thil chik tak mai thil sha chian du em mi ani wang chuan chu thingkung chu a huna nge wa en ve chu atum ta a thingkung omna chuan avakal ve ta ni Glenda chu thingkung ke anga chuan dingin uluk takin chu thingkung chu a han en vela chu da chuan chu thingkung naran mai nelavin an la rama changa lo chor chuak ani ti chu a she the ngalani le nwai la rama mi thingkung mishing te khovela alo chor chuak the mai chu Glenda chuan makati ema chu ti la chuan amak ti na bel cha turin thingkung koronga chang chuan o a sheleta a lal panudu tak hunre tak kalangwak reng to che chin inu shon chual tak main ipa bumin chipai zong te athun hwaya ada zawa mi puite chunga po thil thalo tak mai ti in mi puite chu annun a shi em to ni nangma chau hi min tran pui the tu chun ini sin aron ti ta a Glenda chuan ma se soilen dal ma chuan engtin nge kalau kirle theita kang ti in o chu azota chia lonula chuan he thingkung hi soilen le mishing ti khovel ingal pona kong thuruk ani lom he thingkung korong chunga hian lawlutin soilen laram chu ilo thleng le theido nani ma che ilo kal konga chuan kong khar pathum iron paltlang angai do na chuta chuan har satna idok ngei don bokani ma se champui thena em che kanei si lawa poi ka ti hle mai engpu ni se tuna chuan ka kirle angai to ni ani lo chuan lalnu in min lo ring hlel palang atia Glenda chuan har sanna eng angana sa po ka ma chon ngai don ma se soilen lal ma chuan ka pa le mi puite chan chuak turin ka kirnge angai ani ti in angai towa ti chuan athil ti tur le athil ria te chu anu le pa te shilve turin rang takin anin lampan chuan atlan hong ta ni an in atlen vele chuan Glenda chuan ama en gol tu anu le pa hne na chuan
hun rei tak mangai taka an lo engkulawang chuan lom thu a hrila a thil hriat te le a ti tur te chu anu le ba chu a hril ve boka ti chuan an mani chu amang tha hnu in an lalram soilen lalrama ke le tu chuan thingkung omna lam chu apan le ta ni thingkurang chunga chuan aluta hun engemaw chen akal hnu in kawngkhar pakhat na chu a thleng ta a ma se chung kawngkhar hma chuan utok lian em mai hi alo oma utok chuan alo dan tlat awangin glendai chu kawngkhara chuan alu thei talawa chu wangin ti dan tur a han ngai tua ta a rei vak lawa chuan engemaw ni ngai tua chua anei ta hlawa ti chuan rang takin thingkurang chunga tang chuan pon lama akal chuak le phota chuda chuan changpa te wachar khomin utok thlenan chuan man atumani ti chuan utok chu changpa chu a han entir ta a utok chuan alo e cha em maya ti chuan changpa chu ron chuanin a e tangal miala chu vele chuan glendai chu rang takin kawngkhar omna lampan chuan atlan ve ngal wata utok thutna hnuaya chuan kawngkhar honna tur cha ve chu a chhara ti chuan kawngkhar chu a hung ta a ma se a han pen lu vele chuan atla thlata vona a hnuaya tui thuk tak maya chuan atla lut tabur mai ni tui chunga atlak lu hnu re lo te a chuan cha be chu lo eng chuakin puar puleng glenda I thu a cham lo nan chuan a ron chiam sakta a chumi wang chuan glendai chu tui chunga po chuan thocham ya lovin a thei pha ta ni chu tui puya chuan glendai chu hleu jelin kawngkhar pahnih na chu azong le ta a chutia kawngkhar azon na lama chuan sangha rung moi tak mai nimkara alo tang hi awa muta a chu sangha chu e tumin sak lian em mai hi sangha umna lampan chuan alo tleng phei ve mek boka ama chu mingil nei tak aniangin glendai chuan chu sangha rung moi tak mai chu chan chua atum ta a sak chu bum dan tur angai tu a lunglian tak mai chu charin sak chu awa vom ta a sak chuan thinrim takin glendai chu aron zui ve ngal wata chu vele glendai chu tuya chuan chak taka hlewin apia dewa lunglo in tiang tam takara chuan awak lut ta ni sak chuan lungte chu aton tlang ve thei lawa wang chuan be dongin glendai chu a ger san ta a glendai chuan sangharong moi tak mai chu a chan chuaka ti chuan malam panin kawngkhar chu zong le je turin a hleu chun zum le ta jelani glendai chunga chuan alum awangin chu sangha moi tak mai po chu glendai ruwa chuan glendai bula chuan alo hleu ve jela glendai na chuan nula engthil nge iti a chuan zon nei yang hle mai ithil zon chu enge ni min han hril te champui dan tur che kalo shem yal mai the sin atita a glendai chuan be se na sang tak nei chungin chu sangha moi tak mai ne na chuan athil te tur le athil zon te chu a hril ve ta ni sangha chuan o ane chumule keman kawngkhar omna chu ka hrialum local ru min lo zuila ka champui don che nia ateta a ti chuan an hleu zela sangha chuan glendai chu kawngkhar pahnih na omna chuan a hruai le ta ni chu kawngkhar bula chuan tui ke eng phet mai hi alo oma sangha chu tui ke bula chuan hleu phein ame chuan voi thum a han khong ta a tui ke chu ama chuan alo in honga a chunga chuan chabi alo reng maya sangha chuan chu chabi chu ala a glendai na chuan a petani glendai chuan sangha na chuan a chanpuya wang chuan lom thu a soi moi mola ti chuan kawngkhar chu a han hong ta a kawngkhar a han hong chia mai chu pindan thim rup mai nel omlo zet maya hian alo reng mai ani kawngkhar pathumna chu zon mole nga tumin glendai chu malampan chuan har sati tak chung chuan akala ma se abe se lo tak main ama zona chang chuan thil eng tak mai hian ama chu aron chun ta a eng lo chuan lam chu awa en chuan anu chon le monchar la le rabom tak mai le
an kianga anu chia hlo nula phuar be alo omte chu a hmuta ni anu shon chuan Glendai chu lo nei so velin han en ma te u tu nge local hi kanlal fanu hwa sen tak mai chu ani ni lom ni local ta che ke hi min ne the in ringam ni I chunga thina em thlen tir lovin mishing te khovela ka tan tir chi a ma se chu me chu kal sanin I thina tur I ron pan ta chu ni hi I du thlan na ani mia wa chu wang chuan in thiam lo na tur pok ane chuang hle nem tia suin chu mon sarlian tak mai ne na chuan Glendai chu be tur le ti hlum turin thu apetani anu chia hlo nula ren om tak mai chuan Glendai chunga chuan thil thalo a thlengang ti a hlawa wangin chuti amon charin be tuma awa pan vele chuan Glendai chu phenin a hma a chuan alo ding ta a Glendai chu chia hlo nula zara chuan a him thei ta hlawa amai ro chu chia hlo nula chuan liam na tak mai atwar ta thung ani apa le anlar ram mi puite chuan a chan chua an ngai ni ti sia in Glendai chuan anu shon laka chuan thlum mai chu atum bik lawa abula thingbung pakha chu la in monsar chu a han be let ve ta a ma se monsar chu alen em awang le a chak em awang chuan Glendai ta na han ne mai thei tur chi ani lawa Glendai chuan hwai sen takin han be let ve ma se alo pai leng dura Glendai chu dol mai a han tum ta a Glendai chu ama chu lo invengin a ma chu alo hup ve jok joka mon charin ron se atum vele chuan Glendai chi anu in aboral dona ape ka chang chuan thil eng tak mai alo chuaka thil ti the na na sa tak mai Glendai nu pe thi chuan alo nei hi alo ni reng maya chu thil ti the na chuan chu mon sar lo om tak mai le Glendai nu shon te chu abe ta ni Glendai nu shon chuan a ngonga a or kongkhar pathum na hon na tur cha bi chu leya chuan a thlopal ta a Glendai chuan rang takin alo chara chia hlo chu kai kwa in kongkhar omna lam chu an pan don ta a ma se Glendai nu shon chu alo la thilawa Glendai chu rombe tumin chemte keng chungin aron zui le ta ni amero chu anu thipek chuan Glendai chu tunjuma bo hian alo veng him le ta a anu shonin chemte a ron vi atum vele chuan thi atang chuan thil ti theina chak tak mai lo chuak le in Glendai nu shon chual tak mai chu aron pai leng le ta dor mai ani anu thipek zara chuan Glendai le chia hlo nula chuan him takin kongkhar pathum na chu hongin an chwa san the ta a Glendai nu shon chual tak mai ero chu engtika ma chuak le the ngai to lo turin chu pindan thim tak mai chunga chuan kalnan anita ni lal in chung an han thlen chuan Glendai chuan thil dang a in chia hlo nula hliam chu boy pui ma sak phot angai ani ti asia a ti chuan bande sele manjua dang te la in chia hlo nula hliam jong jong te chu uluk takin atwam sak ta ni chumi nuwa chuan chia hlo nula nen chuan Glendai pa lal chu chan chuak turin an shen na pindan lampan chuan an kal le ta a ma se kongkhar chu alo in kal ta Glendai le chia hlo nula chuan na sa takin te chia chu han tu ma se an hlo ling thei reng lawani an be dun hle to nuwa chuan Glendai in akuta rang ka chak cha bi again chu alo eng ta phe ta be se na sang tak ne chungin Glendai chuan kongka hon na chuan a han mang ta a chuta chuan a be se ange in kongka chu alo in hong thei ta hlawa chu pindan chunga chuan alu ta ni lalin a fanu Glendai alo mo chuan alo lom em an pa fa chuan hlim takin anin kwa chuka chumin nuwa chuan pindan atang chuan an pa fa chuan an kal chuang don ta ni pon lama sipai lo hau chuan an lal le an lal fanu an lo mo chuan an lo lom em an ma chuan kunin chibai an lo buka an lal nu sual tak mai an lawa wang khan athu bek te lo zom ve thin bok ma se an ni bo chuan an lo ning tlang to em hlomani
tuna chuan Glenda pa lalchu alo upat ve deuh ta ka wangin Glenda i an lal rama ale le nu ni rei lo te a chuan lal chuan a fanune chun Glenda chu soilen lal rama an lal nu ni tur chuan lal khumte rin a ai o aro rel tu tur ani to tur thu chu a puang chuak ta a chu ta tang chuan lal nungil nei le fing tak Glenda i ro rel na hnuaya chuan soilen lal rama mi pui ta chu hlim tak le thlamuang takin an lo om le thei ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu i lo ngai thla ho liang u thu fing te bung som ni na chang som bakwana chang hian kan chiarange mi kam tam te vel ruai chuan thuruk te atilang thina chu wangin aka zau taka ang chu pol chu anu emo apa emo an chelo tu chu thim thamlai bera a khon war ti mi sak ani ang chung tam lutuk te thuruk zep thelo lutuk te hi mi puitling lo zia ani a chu wangin mi imin ring to ka an thuruk te min shil ngamani chuan ke ni phu in an thuruk te lo soi chwa sak lawa kan jil ru alo von mai kha kan ti turani ti she thar le ila chu ba ka thil dang le kan nu le pa ti hi khovela kanom chung chuan pathianin kan tan ada poimo in ada chung nu em a chu wang chuan kan nu le pa ti hi kan za in an thu te kan ngai poimo turani a nu le pa te musita an thu te ngai poimo lo tu le nu le pa te shi om tu chuan mal som na an dung the ngai lawani